Le South Lungpher ram chhung lui uaile tena an humhak chhunga lui nungcha te tura hrai a nih chungchang te. Lui humhalh chhunga nungcha te khawih tawh lo tura ngenna leh hriattirna chungchang te kan ngaithlang a, video hi min lo en sak theuh dawn nia. Ngaithlatute inzavaiin chibei vek ule, date ni 16. Thla 2025 khan hei kan khaw chhungah thil ni awm lo deuh mai a thleng a, kan khaw ram lui uaile tena kum 2000 leh tih atanga an lo humhalh tawh. Lui lam sa reng reng man an phal lohna hmun chu tu tih hriat loh khual atanga a lo kal ten. Turin an hrai a, lui nungcha tam tak an suat a, khawchhung mipuite kan thihna rimin kan rilru na hle mai a, heng thil titute hi uaile ten zawnga an phu tawk hremna pek ngei a nih theih nan hma lak mek a ni a. Hemi kawngah hian kan lui humhalh chungchangah hian vawi tam tak thuchhuah siamin eh theh darh a lo ni tawh thin a, chuti chung chung pawha hetianga eh khawchhung mite zahna nei miah loha kan lui khuala mitena min suasam saka dan an bawhchhe mai pawh ni lova. Tur hial hmanga kan lui nungcha te min hraisak hi pawi kan ti a, mipui ten he thil tisualtu chungah hian na takin hremna lek a nih ngei theih nan uaile te pawhin theihtawpin hma an la a, an bawh zui mek a, thil tisualtu hi hman chhuah vat kan beisei. South Lungpher ram chhunga lui kan humhalh teimin lui Ailian lui lui laklawh te an ni a heng khaw bul hnai lui ho ah hian tumahin lui lam chi thil nung reng reng man phal a ni lo a uaile leh khawtlang chuan thil tisual te. Dan bawhchhia te lui lam chungchanga dan phal loh a che te hremna dan khauh tak nghet taka ken kawh a nei a helai kan khaw chheh vel khua mite leh khaw dang danga mite pawh kan khaw ram lui chhim phak zawng zawng te uai leina kan lui humhalhna hmunah hian lui lam sa reng reng man tawh lo turin kan inngenin kan inhriattir tak meuh a. Khawneitu khawchhung mite pawhin ram chhung lui hnai zawk humhak chhunga nungcha te duat taka Kan enkawl leh man phal lo a, lui hla zawk, hmun hla zawk kan pan hram hram laia hetianga khual atanga khawchhung leh uaile te hmalakna zahna nei miah lo a, kan ram lui khawbul hnaia kan lui humhak humhalh min khawih sak a, Tur hmang hiala min hraisak hi pawi kan ti a, ni dang zelah thleng nawn tawh lo se kan ti tak zet a. He thuchhuah hria a, he video lo entu zawng zawng ten khawngaih taka kan ram lui te kan humhalh chhunga mi hi min khawihsak tawh lo turin kan inngen tak meuh a ni. South Lungpher uaile leh khawtlang mipuite khawtlang hruaitute chuan hetiang thil duhawm lo tak hi tun hnuah thleng nawn tawh lo se kan ti tak zet a, a ti lui a, thupek pawisa loa dan bawhchhe lui kan awm a nih chuan an phu tawk hremna an chan ngei theihna turin na takin hma a la zel dawn a ni tih kan inhriat tirin tumahin South Lungpher ram chhunga lui humhalh chhungah. Nungcha, lui nungcha reng reng khawih a, man a, sawisa a, tur a hrai lo turin kan in ngenin kan in hriattir nawn leh a ni e. Kan lawm e. Hian an la thi a, hei rannung dang dang te pawh an la thi a, chuvang chuan thlang lama dil nei te pawh hian an Mahni dil chu check a tha viau in a rinawm a ni. Hei tunah hian helai lui laklawh leh min lui infinna thlang lamah pawh hian an la thi tlat tih kha ka han sawi leh duh a. Tin thlang lam hi chu ka kal tawh lo mai ang helai vel pawh hi a tur hian a la fan hneh hle a ni tih kha ka han sawi leh a nih chu. Lui laklawh tuna kan humhakna chhak lam an leihna hi rannung thi te a tam khawp mai a, a pawi khawp mai. Hei helai hmunah hian hetia tur an han leih hian rannung hi tuiah hian an awm ngam tawh lo va ni. Chuvang chuan tui awm lohna hmunah an pan a tihian kaikuang te pawh An thi nual a hei ti hian tui awm lohna hmun an pan a, tuia oxygen rannung ei tur kha a tur khan a ei khalh vek avangin helai hmunah pawh hian hei kaikuang te ti hian an kak chhuak a, tunah hian fanghmir te pawhin ti hian an zawn an zawn mek a ni, kaikuang te ti hian a let hnem khawp mai hei hei heng zawng zawng te hi a ni a hei. Helai aw helai lui laklawh thlang lamah te pawh hian tunah hian ah dil nei te pawh an la awm a an dil te pawh hi tur hian a fan te pawh a rinawm ve khawp mai chuvang chuan ah tur ang chi reng reng hmang lo tura kan intih laia hetianga tur hmang duh pawl kan la awm hi a lungchhiat thlak khawp mai. Chuvang chuan a bawhzui lam chi te pawh khawtlang huap te pawh a na taka bawhzui te pawh a ngai dawn a ni. Hei a uiawm khawp mai kaikuang lian tak tak ah rei lo hle a tui tet a naupang ho na an kap ve leh tur 40 50 an hmuh ve leh na tur kha ti hian a thi zo ta vek a ni.